Hei kar hmasa lawkah High School Leaving Certificate result kan ti chhuak thei a, vawiin thlengin harsatna awm lovin theihtawp chhuiin kan exam committee ten hma an han la chho leh a, High School kan tih chhuah hnu a kar khatnaah Higher Secondary Leaving Certificate 25 chu Pathian hruainain tluang takin vawiinah hianin result a han chhuah leh thei a, a lawmawm kan ti a. Kan School Education Minister Doctor Vanlalthlana pawhin theih tawpin School Education that zelna tur hmasawnna turin hma a la a. Kuminah pawh hian a uapna hnuaiah tha takin result kan han chhuah leh thei hi lawmawm kan ti a ni. Hei High School Higher Secondary School Leaving Certificate exam te tluang takin kan han zo a, engmah thawm tha lo zawng awm lovin hetah hianin Higher a kan lecturer kan tih hi slum te leh misa a kan zirtirtute thahnem ngai takin hma an la a, tin chutih rual chuanin school naupangte pawh an tang hlein kan hria a, nu leh pa te nen chungte vang chuanin result pawh hi tha tak kan nei theiin kan hria lawmawm kan ti khawp mai a, tin a education pumpui kan directorate lam te, DEO te, SDEO te nasa takin an tang a. Centre hrang hrang te an lo tlawh bawk a, kan thawh hona a tha a, chuvang chuanin result tha tak kan nei a. Tin, chutih rual chuan a pawimawh deuh mai pakhat chu kan Centre Superintendent te, Invigilator te, Police Department leh Health Department te nen Bank te pawh an ni a, question kan han dahna thin Safe Custody lo neitute an ni a. An ni te nena kan thawh hona tha tiang chuanin harsatna awm lovin tha takin exam kan zo a, result te pawh vawiinah hianin Higher Secondary teacher te nena tangkawpin kan han chhuah leh thei hi a lawmawm kan ti a. Hei ka bulah hian kan secretary a awm a, tin kan controller of examination a awm bawk a, an ni hian thahnem ngai takin hetlaiah kum danga kan la tih loh Higher Secondary ah phei chuanin Centralised Evaluation kumin atang hian kan ti tan a ni. Chuvang chuan kan result pawh kha Friday ah pawh kan chhuah thei daih a ni. Amaherawhchu kan chhuah lohna chhan hi NEET exam ah hianin naupangte chawlhni ah khan an exam si a, tah chuanin a topper ho phei chu hei vawiinah pawh interview tur kha in ni nual a, khatiang avang khanin an rilru lak pen kan hlau a, chuvang chuanin naupang a ti tha ho te Kan hruai kawi loh nan khan ti maw eng result in a a tih buai loh nan khanin vawiinah hian kan chhuah ta zawk a ni. Chung zawng zawngah chuanin a bulpui bera hi chu kan examination branch te hmalakna hi a ni a, kan MBC a thawk zawng zawng te tanrual bakah examination branch tena thahnem ngai taka an thawh vang a ni a. Tin, kuminah hian kan sawi tawh ang khanin Centralised Evaluation kan ti a, subject sawm vel zetah evaluation kan ti thei a, building thar kan nei bawk a, a hnuai lamah khuanin room engemaw zat kan nei a, a vai chuan subject a tam a, a lian zawng zawngah chuan kan ti thei a ni. Chuvang chuanin a inchhung pawh kha hei ta lo a ni. Tin, a en a pawh hi a uniform tha viauin kan hria a, chungte avang pawh chuanin a lawmawm kan ti a. Tin. Kuminah hianin compartment exam thei tura hi 11 an awm a, matric ang bawk khanin kar khat chhung complaint hun kan siam a, hemi kan han tih nachhan pawh kha college a admission an tih ve leh theihna turin a hun hi kan pawt tawi a ni tih kha kan sawi thin kha a ni a. Tichuanin a result ah lo kai tai langin kuminah hianin A pumpuiin Arts, Science leh Commerce ah nikumain pass percentage hi a sang zawk a, nikumah khan 78.04 a ni a, kuminah chuanin 81.10 a ni a, kumina a sanna hi 3.06 percent in nikumain a pathum mah hi chuanin a sang zawk a ni. Hei kuminah hianin Arts ah pass percentage hi 80.13 a ni a, Science ah 85.63, Commerce ah 74.2 a ni a. Nikumai khanin. Arts ah leh Science ah hian a sang a, Science ah hian kuminah hian kan han sang fal viau a ni, nikum ngaihtuah chuanin amaherawhchu Commerce ah hianin nikum aiin kan hniam thung a, hemi kan hniamna chhan ni anga kan ngaih deuh hlekah chuanin Economics bik subject ah hianin naupang kum dang aiin an fail tam deuh hlek a ni, chuvang chuanin Commerce ah hianin Tlemin an tlahniam niin kan hria a, tin school thar commerce bik hi thingtlangah kan hawng tam a, tah chuan zirtirtute pawh duh ang an la nih zat loh avangin chu chuan kan result hi pawt hniam deuh hlek niin kan hria. High school leaving certificate ang deuh bawk khanin tunge kan zawhna te hi a easy question kan han tih leh a normal question lots kan han tih kha 50 to 60% a ni a. Tin, chutih lai chuanin a thiam ho bik tena an chhan thei leh zual turin 40 to 50% hi application leh kha mi higher order thinking skill a kha kan question ah hianin kan set tel a ni. Tichuanin HOTS pawh hi India ram pumah Tlen tam deuh deuh tura min tih angin keini pawh hianin hei a kum telin kan tirh chho dam zel a, kan naupang ten hman sawn theihna turin tiang chuan kum thar lamah te pawh la tirh tam zel kan tum bawk a ni. Tin, compartment exam a kha 90 pakhatin an exam dawn a, chumi rual chuanin improvement a hi a ti duh tan Tunhma chuan a kum lem nghak thin a, tunah chuanin kum inah vek khanin Mathematics ah ka ti tha lo deuh riau mai emaw, Science emaw Arts subject engah pawh khanin pass tawh tho si ho tan chauh nia i improvement an tih duh chuan kum inah vek hianin compartment rual khanin hemi hunah hi kan buatsaih sak bawk dawn a ni. Tichuan a tawp ber a kan sawi duh chu kum inah Higher Secondary School Leaving Certificate A pass zawng zawng te MBSC chuan in an lawmpui em em a, an kal zelna turah pawh duhsakna sang tak kan hlan a, tin chutih rual chuanin kumin a la pass zo ta lo te pawh thahnem ngai taka beidawna rilru hnual mai lova nakum lamah te tha zawka an rawn exam leh a. Result tha tak an neih zel theihna turin duhsakna kan hlan bawk a ni e.